Pu Zothansanga ropui chhip tawnhriat chet chhiatna kan ngaithla thei dawn e. Khawmpui kala thlen in lo zawka chawi an pa berin um chhuah dan te, nula rima chet chhiat dan te, bialnu te inchung kang tur a venna atanga inchung atanga a pit thlak dan te chet chhiat nuihza thlak tak tak mai a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Sang chibai le. Chibai le. Hei inkawm lo in kan han nei leh thei a. Tun tum chu chetna lampang kha chu han ngaihtuah kan chak deuh a maw? Aw. Chuanin umm nula rim chanchin vel kha kan tan chho dawn a mi le? Nia, pawisa nen. Nula rim hi tlangval lai nula rim hi a lo chet chhiat ve theih viau mai a zamna nei hi lo awm ve a tam tak hi chu an ni ve tho mai thei bawk a kei pawh kha kan che chhe khawp mai a ka nula rim kha kan la tleirawl chho ve a ka u te hi Hmarcha tlangah hianin A unaunuin ko hriata hi a unaunuin pasal a nei a, chutah chuan ka han zin chho ve a, ka han awm ve a ka ti a. An thenawm lawkah hianin nula hmeltha ve, mite chuan hmeltha an tih leh tih loh ka hre lo a, kei chuan hmeltha kha ka ti ve ang reng khawp mai a. A hming kha hriat in tia maw? Aw aw. Zan lawna han pasal a nei ta in ka hria a, a hnu an sawi leh hin chuan an dam pawh la dam ang. Kan in hmu ta lo hrim hrim a kha bak kha maw? Aw. A hnuah hian ka han kal leh pawh hian ani chu pasal nei ni lo chhuak tawh a, a u te nen erawh chuan kan inkawm fo tho a, amah tak kha chu pasal nei a awm tawh avang khanin kan inhmu ta lo a. Chumi ka rim tum chuan a lawm mawle ka che chhe khawp mai a, ah kan han inhmuh hi ah inhmuh te te hian chuan han laih ve deuh deuh te hi lo awm a. Aw aw. Kan han zana ka rawn leng dawn ni aw ka ti aw lo leng rawh va leng ve a, a nu leh pa te kha khami tum khan Mithi ang emaw an kal kho ka chiang ta lo. An leng chhuak vek a, u te ho an leng chhuak vek a, kan pahnih khan kan awm a, tapah hian kan thu a, sawi tur hi a vang Ka kut khan eng emaw ni hi ka bian chei che khan ka hawl ka hawl a. Ka han hawl ka han hawl kual kha sawi tur vang bawk si, a ni lah in mi be vak a lutuk bawk si lo, kei lah in bul channa tur hre vak bawk si lo. Kha tel bur hi center face bur ah hian an dah a ni. A chhin ha lo nghet lo nih kha. Awhaw. Khami kha an tap chak engemaw lai te ah khan an dah khan a engtia kha kha han hawlh thu mai ka han hawlh chu a rawn luang ta zui mai. Awhaw. Eii ka va han zak tak che chhe nasa khawp mai khami chung khan an ni lah khan tih palh a nih kha a tia Ka zak tulh tulh mai bawk sia maw? Jum ha. Ka che chhe khawp mai a, chhungte an lo haw pawh kha ka nghak zo hlei nen. Thawm rawn ri hlek ah chuan nu pa te an ni tawh ang. Ka ti ka hmachhawn ngam lo a, ka hmachhawn ngam lo a chuan ka haw san ta ka che chhe khawp a khami tum khan. A hnu leh thleng pawh hian ka zah pha keimah ka zak tak mai a maw? Ani amah chu engmah i hrilh hman chuang si lo a. He sawi te na ngo zah na in ka khat sen up up mai mawle. I hawp tih chu hre ve reng ang tiraw? Hre ve tho e. Ani pawh khan chutiangin mi haw lem chuang lo. Sawi tur kha hre vak bik chuang lo hei nula tlangval tleirawl hlim inzahna kha la ni ve a. Aw aw. Khang te ni vang khanin ani pawh khan bul chan kha A hmeichhe tan chuan han chan vak na tur chi pawh kha ni chuang lo hrim hrim a. A dik chiah. A bul chan tu tur zawk keimah zawk kha ka ni khua lo lutuk a sawi tur hi ka hre lo khawp mai a maw. Aw aw. Bul chan nei nei kan han in en leh ringawt thin a, rei tak kha chu a kan in en ngam lo mit leh mit in tawn lah khan kan lai bawk sia maw. A duh tak nuam tak a awm e ti lo chuan hrehawm deuhin kan awm a ni ber mai. A va hrehawm dawn ve le aw. A ngaithla a nih chuanin ani pawh a nuai zang ngawt ang a la dam ve ngei a maw? Umm. E ngaithla ve ngei tur a ngai ang. Hemi chuma ka chet chhiat zia kha chu a zahthlak khawp mai sawi tur awm bawk si lo. A hnu zelah pawh khanin eng a ti nge khatiang mai mai kha hlawm tih nan hman tur ni hleinem chet sual palh te chu awm ve tho a. Chuvangin inthlahrunna tur atan engmah a ni lo, rawn kal rawh, rawn kal rawh a ti a. Mahse, a nu leh pa te pawh ka hmu ngam tawh lo ni, ka khami avang khan ka zak lutuk a maw? Aw aw, a hrehawm dawn hle mai. A chu, tum khat leh chu chumi ka chet chhiat lutuk Lai tho chu a nia, chet chhiat lutuk avanga an inpawh ka kal ngam loh lai chuan mark score te kha a dik tak thei chuan hming chhiatna han thup bo te kha ka duh ve a ni. Khami lai tak khan an thenawm te kawmthlang atang khan ram kha a rawn kang chho a, an in kha kang mai thei dinhmunah khan a ding ve ta a. Uaime ho kha thalai ho khan tlan khawm a maw? Aw. A in kha ven a ngai sia, tui ten a thenin an theh a bang te kha chung te pawh kha theh tur kha a ni ta a, tui khan lo theh huh lawk a, kang lo tura ven a ngai a, mei kha a rawn nat chho tawng a, kal zel tur kha thenin mei kawng ten lo sial a ti khan. Khatia hma lo mualpho hrep tawh an inah pawh ka hrangam tawh lo kha ka nih avang khanin khatianga han chet that a marks han kawr leh a han ngam ve leh te kha ka duh ve a ni. Inchungah khan rang lutuk khan leihlawn an dawh a, ka lawn chho a, inchunga lawnna tur leihlawn an dawh khan rang lutuk khan ka lawn chho a maw? Chuan tlungah khan ka han chhut a. Tui kha an rawn khai chho a thenin khami an rawn khai chho la chho tur thlang lam lei tur kha ka che sual a ka tleng thla ta lo mawle. A thlang lam pangah khan ka tla thla leh ta keimah thum thla tawk mai ka zuk hnang ta vel a maw eh an keimah khan min buaipui bawk in buaipui bawk eh ka che chhe nasa alawm. A va hreawm dawn ve aw. Hawp ber te pawh a leh nghal phei chuan a. Eh, hreawm duh khawp mai. Hmarcha tlang ka han kal chhung zawng khan chet thatna hi ka nei lo reng reng. Va hreawm dawn ve. Hmarcha tlangah khan chuan khawi laiah mah hian chet thatna ka nei lo. Ka han kal chhung tum hnih ka han kal a, ka kal tum hnihna thleng pawh ka che chhe tluan tak a ni. Eh, i kal tum hnihna chuan eng nge chet chhuah chet chhiatna? Eh, khawmpui an lo nei a. Khawmpui an nei tih la, khawmpui an nei dawn a uain. Saipumah. Conference an nei dawn a. Chumi chung chuan ka han chho ve leh hnu khan ka u khan khawngpui na te kal ve duh lo mi khaw hmuh zohna te pawh a ni a he lampangah a ti a, e khaw hmuh zohna tur ni te chuan ka chak lutuk alawm ka ti a. Chumi chung chuan ka kal ve ang e ka ti ka inbuatsaih ve ta a. Khatia kan kal tur kha zing lampanga kal tur kha kan nia a hla ve ang reng a Saipum kha. Hmarcha tlang atang chuan zingah khan an kal hmain an inchuk khawm a, thingpui te hi han in ila kan infel tawh hnuah hian siam fel mi chung kan kal dawn a ni an ti a. Chuan ka thianpa thianpa deuh bik hi ka nei a, chu ka thianpa chu ka u nupuia nucha pa hi a nia. Tunah pawh khian hmarcha tlangah chuan lo awm a maw? Chumi chu kan inkawm deuh a, ni kha piah deuh a awm a, thalai ho khan thingpui te khan siam a, kan thiante zingah khan Lianmawi te ho kha mun ta ber kha le ka va chiang ta lo em. I thianpa biak a kha thingpui vak pe ve rawh kha hei hi vak pe rawh an tia no kha min pe a. Chu chu an thingpui mi pek tir khan lo siam danglam a ni ka hre si lo va. Thingpuiah khan beihan an lo tel a niang. Ka hre si lo thingpui pangai pekin ka va pe a. An lem kha a ri hmawk Engate tiang min pek tia engati nge le a hang dup mai tia ka awi lo hang lo ang a thlum a nih khan siam ka tia in laih hre mai ang a tia aw kan in te pawh thlum vek alawm han bik na thu awm lo tia thlum lo a mi ka ti thlum e mahse hang alawm a tia a mak awm ve thlum si hang si eng nge awmzia ka tia kan tem ve zak chu a nih hi ka tia. Mahse kha kha re mai tura ka ngaih kha ka thil piah khan lo ngai deuh a nih dawn kha. Aw. Engmah kha chu kha minah khan a sawi leh tawh chuang lo maw? Chuan bus kha hmarcha tlang bus atang khan kan kal ta Saipum lamah chuan Saipum lam thawm kha chuan tlai tawh a khua kan thim lut ta Saipum kha tlang reng khawp mai a maw? Chumi kan thlen inah chuanin thlenawm te khan han chem a, kan thlenawm bikah khan mi sawmli vel chu kan thleng a. Biak a nen chu kan han thleng dun leh chaih bawk alawm mawle. Chuan tlai lampang a ni tawh a, chaw kha Kan thim lut takna kan buai em avang khan anni pawh khan la peih fel lo. Khawmpui kal khan thleng tlai a then chu dar sawm a rawn thleng te pawh khan an ve a ni. Tlai tak tak te khan ni vang khan chaw ei kha a rual thei lo ta maw? Khatia chaw ei mai lo a khatia han tih velah khan han kal chhuah te kha kan ngaih avang khan thinlung te pawh kha kan han kal chhuah san ve dawn ta. Chuan chaw te kha anni pawn inbuatsaih ngaihna khan lo la hre bik lo a ni kan thinlung te khan. Mi sawmli vel thlengah khan kan thlen deuh chut avang khan an thlen chin tur an hriat loh avang khan chaw kha a tla chawp deuh ang khanin an siam ta a ni. Berin ka hria kan zuk thlenna khat te khan maw. Chuan kan kal chhuak lawk ila kan tia biak ah khan lo va kal rawh a ti a, ka min thlak anga ka lo kal ve mai ang a ti a. Ani chuanin saw dawr te ah sawnin thil te ka lo va lei anga, kuhva i lo vel te ka lo va lam anga, i rawn phei vat dawn a nia ka ti a, aw le ti a. A insiam duh em em pawh a lo ni lo kha, a phu ka lak tum mai mai kha a lo niin ka hria. Nu hnenah khanin hei ka thianpa hi pum hi dik vak lo a, Aaa ke pali nei sa te ei vak thei lo a, ngei lo a, ei huat te hi a nei a, artui hi siam hian tawk mai a, tin chaw lampang pawh hi a pum a dik vak lo vang hian chaw pangngai pawh hi a ti lutuk lo, chaw nem lampang khan ni thei se la, a hau tak lutuk lo chuan buh haw pang chi te pawn a pawi miah lo lo ti ni tur a ni. Awhaw. Thla kha kan han chhuak a, kan han let leh kha, chaw kan han ei ta chu kan chaw ei pawh chu tlai ta a ni. Kan thlen chin chian chuan inkhawm em em pawm lo ta, kan han haw leh ta, chaw kan han ei dawn kha sa te khan chawp a tui dawn mang e chauh tawh lai a ril tram tawh teh reng nen ei te bang ti rilru na kha lai khan plate ah buh hawp leh artui kha mi rawn chhawp a lawm mawle. E hei ka pi ka ei thei tiang hi ka ei ngai lo ka ti thei lo chu chaw pangngai kha ka ei thei a nia ka ti a he tlangval inthlahrung ve vek chu inthlahrunna tur awm lo mihring hriselna te chu inchen vek thei hnem a ni lo ka ei thei ka ti pawhin inthlahrung a ni kha inthlahrung a ni kha ti tlat si a ka ti chu chau mang lo ka ei ho hnuai ka ei ta lo mawle em tui lo dan chu Ei pah hian thian pawh chu kan deuh deuhin kan melh a, chu chu kan tih theih tawh kha a ni ang. Aw aw. Chumi chung chuanin a tuk khu a lo var a, kha ti reng reng kha kan rin kha a ni mai a. Tum khat leh chu a heti ringawt mai chuan a dik lo ang. Ko hriatah te thlen lamah hian phei ila chaw te pawh va ei ve ila a tha ang. Ko hriat te thlen lama ka va phei khan lo reh dup tawh bawk si ang. Chuan ei kha hun deuh chu i tuai khan i tho tawh bawk sia engtin nge ni ang aw ka ti a. Ka let leh ta, chumi tum chuan kan thlen in te bul mai ah hian in li in nga vel kha in in ang deuh deuh mai hi a awm a, mual kha in ang bawk sia. Ka hei ta deuh a, ka haw leh khan tlai chaw ei hun hma hian khawnge. An ei hma hian buhhawp ringawt ka ei leh tho awm si a, an chaw pangngai lo va ei ve tum ka ti a. Ka ei tur khan an mikhual awm lo deuh leh mahni awm lo deuh kha ka inchang ve lo. Kan lut phei kha thlen in ni lo ta zawkah chuan ka lo lut a, chaw bel kha hawng a, chaw kha lo chhungkhat pa ber kha lo lut a. An mikhual ka ni lo tih kha hria niang chu a khatia duh duh a hei a bel rawn zen tun hlein an ti ta mai sia. Eheu. Tui kawhna nen kan um chhuak lo. Kan thlen in te kha pa ha rim mi ve deuh hi nia mikhual khan ngah lo a sawm pawh khan nei mang lo a an mikhual te kha lo chiang lutuk a kei mikhual lo in a khatia lo zen na te kha chu mi lo hre lutuk mai kha lo nia maw. Aw aw. E hreawm deuh khawp mai rinai a chet chhiat thei a ni. A hreawm dawn leh in a in um chhuah zek zek mai kha chu in nuam vak dawn lo maw. Chawhmuan chawhmuan zawkin tui khawhna nen khan in um chhuak mawle. Chuanin in in cham chhung khan khatiang khan ei tuan hlauh tihna ni maw? Aw kan thlen inah chuan ni e, kan thlen inah chuan kha kha ni deuh mai. Mahra chu hmun dangah ka ei nual tho mai el chhun laklawh velah hian ko hriata te thlen inah te tlai khat chu ei pangngai pawhin ko hriata te thlen inah chuan ka ei ve tho a. Mikhual han ngah ve chutiangin min hre lutuk lem lo a ka ei ve tawp ta chungte chu ka zuk hun hman dan chu ni ber e. A hrehawm dawn hle mai a. I thianpa pawh chuan thuba chu a inla chu inti ve ngei ang hriat hriat loh vang te pawh ania. Eeh hlawhtling a inti hle ang. Hei kha thil kha ka theihnghilh bik lo a, vawiin thleng hian lak ve hun a awm ang ka tia, lak lovin kan la awm ta chu a ni. Eeh leh chu hrehawm khawp ang. Eeh a kan inngam hrim hrim a maw? Aw. A ni nen khan. Ani hi ruihtheih thil duh mi ve tak hi a lo nia ka thianpa biak a chu ve thin a ruihtheih thil han tih a zu lampang hi ni mai a zu han ina control zo lo ve deuh hi nia chumi tum chuanin tum khat erawh chu ni pawh a che ve tho mai. Chu tinge tinge che chhia? Kan lianah khanin kan mu dun a heng huau huau ah te chuanin In nam ther ther te lo awm ve a ni boruak tih nawm nan khan hrethiam em? Aw aw aw. Aw zu te an pack ve a hei hun han man nawm nan khan lam nawm nan te a ni ve ber ang chu. An kei pawh chuan tlem chu ka in ve tho a khung lai chuan zu man te kha a tlawm a dui chu a ni um khat kha cheng sawm chauh a nia. Kan lei a kan duh tawk a kan nia kan riak dun a. Ani pawh chu haw dawn dawn zun vek che ve tho a maw? Kan kan che chawng dun khawp mai. Munna mun munna a zir a che. Niang chu mawle mahse kha kha awrh lo chauh chu ni. A zun che tupa kha Tukin a tho a, a kal chhuak daih a, a tho har zawk a ni sia, chhungkhat nu rawn thaw chuan lo huh dur mai se, mi melh mi melh mai a, keimah zawk kha zun che emaw te pawh mi ti hial ang kha. E, ti ngei ngei ang che chhan chu nangmah kha ringhlel zo vek tawng che. Nia, amar chu ka ni lem chuang lo va, amah zawk kha a ni ve a. Chutiang vel chu ni khulai khan chu kal kha kan che chhe khawp mai. Ni chu ni chu. Chuan vawk te in zu lei chanchin kha. Vawk te kan lei hi Selesih lampang ami zawk hi kan sawi anga. Aw. Khami chung hmanin a zahthlak khawp mai bawk a. Ko khuma Ka nupui fapa hi tunah khan Aizawlah khan Bethlehem-ah khan an awm tawh a, anni pawh an la dam vek a. Ropui chhipa awm lai hian ania keini pawh kan tlangval tawh a, chu pawh chuan tho a na. Ka nu hian Luhkhuman vawkte Selesih lampanga mi a that thu a sawi sawi mai lak a tum a, han la ve rawh, han han zui ve rawh, han la ve rawh a ti a. Kan inchhu rual a, Aizawl a vawkte la tur chuan kan chuang chho dun ta, thawmhnaw hak thlak kha engmah kha kan lo nei si lo, kei lah a pawlar uk lum. Ka ha sak kekawr nen bei chho a ni. Selesih ah chuan kan chho ta dar sawm kan indawr fel tak kha dar sawm atanga sawm pakhat bawr vel khan chuan kan felin ka hria a, kan rei ta chiah khan chuan ka sawi thei lo a, kan let thla leh lampang atang tawh khanin kan vawk kha bu dahna kan nei si lo, buara khan kan pu kha ni mai bawk si a. A zung bawk a, e bawk a, a zung dur dur mai bawk si kan collar nen han a inrem lutuk a maw? E kan uih him hur mai bawk si bazar thlen hma tang tawh khan mi tawh pawh in thlahrun nak a lai khan ka u khan bazar ah thil lei tur khan nei a tia a luh loh thei si lo mi varanda han dah ngawt thu awm bawk si lo a. Engtin nge maw kan tih dawn heti chung hian kan kal dawn in mi ka ti. Kan kal mai lovin a lei loh thei bawk si lo lawm a ti a. Bazar zawng zawng hi kan han fang kual ta a ni kha. Te thu chung chuan a zung nasa bawk sia, i nasa bawk sia, a hing uih bawk sia keimahni lah kha kan thawmhnaw in a zir bawk si lo nen thingtlang atanga kal chhuak chho kha chu Sam te kha kan la mit mai mai la thur hrel hrur mai bawk. Kan va han chhe dawn tak em ve aw. Tun hnu hian ka ngaihtuah leh leh kha hun lai te kha a thleng ve ta se kal pawh kan kal ngam tawh na. Kan thlen chin a piang mai te khan mi khan nia an hnar an hmup a, kal thuai thuai reuh kal thuai thuai reuh min a chhiat a kal thuai thuai thei mai bik bawk si lo a. E bazar kha ti khawp a, a tawt lai a kan kal lai pawh khan kan kalna chin chu kawng min kian zo tih ngai lo reng reng an darh hak hak. Eng duak duak mai ni maw? Nia, an kiang duak duak mai. A zahthlak khawp mai. Ni chuan tlangval la ni em? Tlangval e. E, kha va hrem dawn ve. Nula hmuh phei chu kan ngam lo, kan zak lutuk mawle. Ka thawmhnaw zir bawk si lo. Chuta chapah a chet chhiatna ka line slap slipper kha kan bun a. Ka slipper lah kha hma lampang lah hi a dawk reng mai bawk sia maw. A hrehawm khawp mai kan chhe chhe nasa lo. Mahse, a hmelhriat tak tak in hmu lo anga zia deuh ang chu. Hmelhriat tak tak te chu min hmu tawk pawn awm ang. Kan khawmi te pawh ka hmu lawm, kan khawmi Aizawl a peng chho ta. Pi Zamawi te ho te pawh. Mahse ni tak kha chu ka va hneih ngam lo a, kan hneih ngam vak lo a. A hmuh chu kan hmu tho na chung khanin maw kan hneih ngam vak lo a, khatiang lutuk kha chu a rawn hre lo maithei a, chhawng chung an ni bawk a, a chhawng chungah khan kal tho bawk mai la, an hneih lutuk lo deuh chin atang khan kan kal a keini kha maw. Kan kalna chin kha chu an kiam duak duak mai a rim chhe bawk sia, kal thuai thuai ro kal thuai thuai ro min tih a hrehawm khawp mai duang thil pawh kan lei thei thei nen. A hrehawm khawp ang chutiang chuan maw? Inthlahrunna nen Aizawl chhuahsan vat vat kha chak awm dawn lutuk a. Nia. E, Aizawl chhuahsan vat vat kan chak chu sawi lo chak mai ila. Aizawl tang kan haw thla leh tur thleng pawh khanin a dik tak sawi chuan kan van tep chu ni motor khan min phur chak lo khawp a maw? Aw aw. Mahni khaw motor ngei pawn min phur chak lo ania hriawm dan chu maw? A va hriawm bawn ve deuh. An passenger te rimchhia min tih dan tur kha an veng thawng ve deuh te pawh aniang. Mahse mahni khaw nana na chu kan inbeng lui ve kha ni mai a, mi chuan phur chak lo khawp mai. A ni vel tak ang tin a nangmahni tan pawh mi bula han thut kha a nuam vak dawn lo maw? E, nuam lo tak a ni. Mi hi a hlat thei ang berah awm ila kan duh lawm. Mahse kan hlat thei chuang bawk si lo a. Intentawnna thleng a ni ringawt mai. A hreawm duh khawp mai. Chet chhiat a kan sawi chho ta reuh lo bawk a, ngaw rawh. I savawm hlauh chanchin kha ngaihthlak leh chak awm riau mai a, han pawlh kha pawi miah lo mai a. Savawm tawn chungchang kha maw? Umm. Eng ei ngaihdan? Kha kha a la leng a ni. Leng e a. A la lem chuan duh leh kan belh zauh ang a ni mai lo. Umm umm. Ka savawm tawn kha nuihzathlak te pawh nihna lai te pawh awm thei ang a, keimah atang erawh chuan a nuihzathlak miah lo a. Tum khat chu khumi chhun durh leh lungthal inhlimna chhakah khuanin lo kan nei a. Ding deuh hian kan nei a, inhnih hian kawrah chhun durh lui kan chiahin kan inri a, a leh lampang ram lampang kha Pu Kai te nei a, keinin kein in lampang ka nei a, kan chhak mau tluk nga tluk ruk awm vel ang a, han lang thei si lo va en lang tih si ah hian Khangte lampangah sawnin Pu Thanga ten an nei bawk a, khatiang khan inhlat deuh khan kan nei a ni. Chumi tum chuanin ram hi ka riak nasa khawp mai a, kan ri te ho hian parual hlawm avang hianin anni chu chawlhkar khat ten rawn riak a, An lo kha zau fu mahse tin linga hmun mah ni se thawktu an tam a paruk pasarih te an nih vang hian an zo duak zel a. Tikhan an haw leh mai thin a, kei chu keimah mai khan ka nei a, tin hnih hmun ngawt kha ka nei ve sin mahni a enkawl ah chuanin a hlo kha a thenlaiah khan a lo har ve deuh deuh bawk si avang khanin mahni ringawt khan chuan ka lo chei tawk ve viau mai a, ka riak. Tam khawp mai khami tum khan hetia ram riak riak ta na na chu ah ther hlo ei tur te pawh awm ang tiin vau ah khan sahdal thang sawm vel hi ka tlar a, chumi tum ka neih tum chuan kawng hnih hian ka nei a, Pukaia te ka ri lam te chhun dur khan a nei ka ri ka tih te kha khami kawng lamah khan kal chang ka nei a, keimah lo lampangah hianin zir vel tlang lam atang hian kawng ka nei bawk a, kawng hnih kha ka nei. Mahnia ka kal tum hin chuan ka lo lampangah ka kal a, anni an rawn fe a haw rualpui te an neih hin chuan an ruala ka haw ve duh vang hin an lo lampangah hian ka haw ve leh mai bawk a, chutiang chuan ka hun hi ka hmang thin a. Chutia ka han riak leh fo takah chuan ka lo a sahdal ka kam Thangsawm vela chu lo vau atangin tihang ka tlar chho a, lo lu thlengin ka tlar chho ta. Zing khat kha Tho tan ni zing hianin riak ila zirtawp ni velah emaw nilai tho tan ni velah emaw haw ila a tha awm e. Tiang tur hian ruahmanna te pawh siam ila a tha ang ka ti a. Chuan riah chawfai tur no sawm vel hi ka keng a, leih sa ka neih bawk avang khan ka keng tam lutuk lo a ni. Chung te chu ka ah kha chuan keima kawng bik lamah zir vel tlang lam atang chuan ka kal ta. Ka rawn kal duhna chhanah pawh Thang sawm vel ka kam ve a, Sunday te ka rial tawh bawk sia en thlak pahin ka ti a, chuan ka chhuk thla ta, ka kal a, a per kha chu then chu per a then a per lo a, khatiang ka chhuk thla ta zel a ni. Ka lo lu tak tlangzawl bul deuh ah hianin thiang kung lian ve fu mai fit thum chu tla lo ang. Lian ve pangngai tak chu ni. Chutiang vel tur chu thiang kum hi ding a, ram kha a that ve vang khan mau kha i kur siau mai a, kur chung lampang mah hian thiang kha a mar chung lampang kha a la inzar chho a ni. Chutah chuan a ro te pawh kha lo awm a ni ang ka ti a, a rum tlak vang ang. Chumi hnuai takah chuan sahdal thang khat ka kam a, ka kam kha a per a. Kan siam tha dawn a zangsi kha a per na han a per bo daih bawk sia a zangsi kha siam that leh ka tum a maute kha ka la ka sat chat chat a thiang kung kha ka sah chhan a ni khatia ka sah chhan thawmah khan a chungah khan savawm a lo awm a nih dawn kha maw ka hre si lo a khatia kan sat kauh kauh kha a rawn ri thla rup a khiang Chang ro leh savawm kha rawn tla thla a. Awhaw. Ka awmna atanga hlam thum vel lekah hian. E khai le. A rawn tla thinrim kha ang huam mai chu mi rawn bawh ta mai sia. E. Ka tlan chhe ta lo maw chung chung chuan nen ka lo pan chuan. Ka tlan chak khawp mai mi rawn um zui ta nge ta lo pawh chu ka ngaihtuah lo. Chak lutuk khan ka pawk ve a ni kei pawh kha. Tan chak thla khawm a, mau bul te pawh kha awm ve hreh zawm zeng te, in pal thu lo te khan khatiang khan ka awm thei te hi ka ti a, mak te pawh hi ka ti zawk a maw? Ka thlam kha a sang a, hei kei hi fit ngal in chi sarih vel bawr ka nia. Ka thlam sa kha chhuat kha ka kawng thleng vel a kang hian ka sat a, a chhuat kha kawng thleng vel a nia. A liang chu dung thleng vel ang a nih chuan a chung chu sang ve fu a ni. Aw aw. Khatiang kha ka thlam san dan kha a ni. A chungah khan kan zuang kai nih chu mawle. Ka khai engtin nge zuang kai hi? Chu chu lawm mak ka tih. Khati em em a ka tlan ka ka hlauh kha ka la hre lo maw? Ka zuan kai zawk mai a tikhan tlungah khan ka thu a, thu vung vung mai kan hawi chhuah a savawm ah chu mi rawn um leh tawh chuang pawh chu a ni bawk ka hmu zui leh tawh chuang bawk si lo. Khatia kan tlan chhuak kha ka chak viau a ni ang. Chuanin ka nun che kha truck kekawr ka ha ka truck kekawr te chu ni lo teh lul mai khan kekawr tlang te kha teh tak a dawr te kha lo chet vek a ni ka tlan chhe nasa engtin nge khang te kha cheh lai pawh ka hre lo a nih chu. Eh a hlauh tawh na chu mihring hi chu kan lo chak in kan lo thei an tih hi tak tak a lo ni dawn nih chu. Nia A mak ka ti lutuk engtin nge thlam chungah kha ti khawp a sang a dik tak sawi chuan lei atang khan a liang pawh ban phah hi ka ban phah eih lo a nia lei atang khan chuan khatiang kha ka zuang kai a nia maw a mak khawp mai kha. Midang tan chuan nuihzat thlak pawh a ni mahse nangmah tan chuan nuihzat thlak miah lo nih chu. E hlau a riah pawh ka riak reng reng lo ka haw leh daih. Chumi kawngah pawh ka haw ngam lo, Pu Kaia kawng lamah ka haw leh daih lo. Ka thil tih engkim mai kha tui lo fai vek tawh maw? Ka ipte kan en te pawh chu ka buhfai ah te pawh chu a polythene mai ania e, polythene te kha a darh fai vek a, ipte lawngah buhfai te khan bawrem rum mai mawle. A hlauhawm dawn e. Chem ka ken ve te lah kha khawiah nge ka thlauh pawh ka hre lo reng a, thlam chung ka thlen khan chem te ka keng tawh lo ve reng. Khami tum khan a ka hlau khawp mai, ka sawi tawh kha thil dang hi chu hei huai tih lampang ang te hi chu ka hlau lem lo, savawm leh pangang hi ka hlau em em ringawt mai a ni. A ni ve lutuk ang. Thil lo nei vek alawm pasal tha pawn maw? Nia. Nia tun tum atan chuan kan duh tawk phawt mai dawn em nia? Ni e. Awle awle i tawm hriat te ngaihnawm a. Kan nui nasa dawn khuh bawrh bawrh mai lawm. Remchang dang te a awm a nih leh aa tawm hriat dang te la awm a nih leh Kan la sawi leh tura te pawh ngai la. Umm aw. A tha nga tiraw. Aw awle awle i tam hriat te. Tun chuma tan chuan duh tawk phawt ning aw. Aw i tam hriat te ngaihnawm kan lawm lutuk aw. Aw i pawh ka lawm lutuk e.